Let's go. A movie chantira chuan symbiotes telal pani chin God of Darkness anti mai minun rong le hlaom tak nal aron langa hunrei tak liam to khan en na in athim lel ram an ron ron trumin ashin chwa afa tenge symbiotes te chuan phat sanin planet clintara hian an tan tir ta ni Armenians thil nungrap omzet mai xenophage ten hena chuan mission pe in azalen theina chabi codex chu anzon chwa sak thei ani phot chuan symbiotes zong tha chimi veka universe pumpuya chiatna na satak thlena tuma Armenians te ro anlo manatan annunna azwa saktur tho shilin portal a hon sak zoya an thok chuak ta sup maile Spider-Man No Way Home movie toplama anlan na si na changkhan edit po anron lang vele a kai deuh chap chunga bartender abiak molmol lain portal ronin hong chuan an khovel pangai 616 lama ashwai kir le a bar chunga vek venomin phunbul bul chunga inturen siam molmol lain TV news a chuan a movie masazok lama kan mu detective Patrick Mulligan thina a mo phurtua edit chu po ni in San Francisco lama kirle chi zia changan ni talo mase edit chuan New York lama district attorney thuruk asiat ve khawa wangin pu ani na a aming thai bo sakturin a blackmail thei me ya be sei dewa Venom la in Statue of Liberty mu alo chak ve bok nen New York lampan mai chu anril ruk ta ni ponan chwa nuwa uina tuar cheri rong thom sia in anwa en chiam nak chuan dog fight atana an khung khom ui tam tak shen be an lo nia Julai mun hau tu pa ni om tak chuan karam chunga enge in ron ti in aron vota cher mai edi chuan ti boy chi an ni lo thule ui rual te tan chen an nuam jok pek adu thu in alo chang meya chance apek mol nuwa po omzia om tak lawa chuan Venom aron che chuak ta ui rual an chwa zalente te ya chung Mexican thak hau chu noi zui shapin Venom chuan an lua kai bun sak pek bok ui rual an chwa zalen nuwa malampanin an kal zela masenal tirka xenophage pakhat chuan aron thli thlai tatlat mai baka CCTV changin tuti shiat lo hian alo en thlarenga General Strickland ashil shiat tir ngal bok edi te zu in na hmuna khan bartender chuan Venom a fragment them ni om tak chu lo mu in mase General Strickland aron thleng chuan aron khung bet thwaya bartender chuan Strickland a zona chu changin mi pakhat makdeu adora aron chul thu asoi nuwa Strickland chuan edi nge yani ti asheta a bartender po chu shen betan aman zui makbok Nevada thaler lama Dr. Payne alo langa amang lama chuan anau panlaya a unaw pa boral dan chu amua check-in Dr. Payne chu ron dengin Karanin pas chong chuan a unaw pa a phirpui ni bok chu adeng hluma he thil thleng awang hian ama pu in ser nung anei hlen pha nge reilote a shutdown mai tur area 51 lampanin atuk lama akal ngala acid le bom hangin bungrua te po anlo ti chetran mek to ni ma se apia mai le noi lama chuan research facility lian tham tak ala om renga area 55 Imperium program ni in Dr. Payne le athopui dangte chuan General Strickland ala khom Venom te ron thlen nuami meteorite ran tla changa dam kho chuak symbiotes dangte chu anlo zir chiang char alo ni Detective Patrick Mulligan kha anina taka chuan alo la thilo mai baka Venom chu toplama khan symbiote ama lwa tu khan thi turin a chwa sana mase symbiotes dang mang vekin Dr. Payne te chuan an chan chuak le man alo niya ti chuan General Strickland le Dr. Payne te chuan protective suit anin bel nuwa Patrick chu vahmu in anun na chan chuak tura thei top an chhuwa thu an hanshil te ya Patrick om danero amak khop mai a mela chuan hlimhel mu tur a om lova atak sa chom pui tu symbiote chuan Dr. Payne te nena warning aron pe min that vek don ti in universe muntina symbiotes te chu zon mek an ni thule an ron zon mu vai chuan mishing te po tiamin ti boral vek an ni tur thu ashila Dr. Payne le midang te chuan athu soi omzia chu an shethiam chia lo nal zalen theina cha bi codex nei tu chu tu dang ni lovin edi le Venom te ania
he codex hi symbiotin a host mishing thi na lakata a chan chhuat chia khan an life force in zom chuan codex chu aron siam chuak theya venom 1 lama Eddie chu venomin atidam le ni ti kan shiat kha he an codex ngei hi nalpo in azon ber chu ni ti chuan New York lampan thlona a venom chuan be pui me in Eddie chu aphun na sangei mai chuta xenophage khan an codex kol chu lo ditekin aron etekta masere lote venom chuan thlona turbine chuan an roliam thei hlova ein hersom hal vek bokani an himjok nan venom chuan Eddie chu thlona chang chuan a chuan thak puile mia parachute anga insiamin leyan zuk chuma venom chuan an mani attack tu chu symbiote hunter xenophage ani thu a shilveya pakhat aron thlento chuan adang po in an ron zom ve thoi don ni in alang bokani an creator chungchang le codex cha bikol tu ani dante chu Eddie ne na chuan a shilve le chonga khang xenophage te khan venom chu a full form a ein transform chawin an codex kol chu aron detect thei ani ome chu wang chuan a full form a ein lan ri vak arem ri don lo ti na ni khoimun nge ti po shiat lo thaleran paltlang wat theinan an sakor mu chu an mangchang kai le taria venom chuan Eddie chu chakmang khengin a phit puile ka fo mai luitui kan tuma an chol lai lok lai mekin Strickland a Chubsten an ron la attack zui venom chuan Eddie chu tuya thelu thuain ama po tuya alut venghal Chubste chuan tui chunga ron lu chilin man ngei an tum bokani Reife an ron nuwa Eddie chuan atum lo tewin mi panhi lai a tha pha hiala venom po in sanghale utrok te chu mangchang ka yin Eddie vachan atum na lama a full form a omle chia chu xenophage bok khan aron detect le ta thlona turbine a hersom vek chuma leya zuklak khan a taksa te chu alawin zom khom le vek chuni in General Strickland angei po in nung charap thak zet ron lang ve hlol chu angai na a shelo hle Chubstele xenophage anin bei boy hanin Eddie le venom chu an lo bibau thei hlo thungani Strickland le Dr. Payne te chuan Patrick a symbiote thu soi om zia kha an shethiam chanta a biak tumin an vapan le a full form in aronin lan ve ta xenophage ten symbiotes dum venom an chan chu codex an kolwang ani thu asoya an lak sak thei ani vai chuan tu tan ma dam khot chuan a chance a om lo thu a shil non le bok Strickland chuan an dan thei dan tur kong a han zot le a Patrick symbiote chuan codex kol tu venom le a host chu an dam ve chung chuan codex chu a om reng tur thu in a lo chang le a venom emo Eddie chu atue ma zok an thi angai don ti na ani ber mai chiat na lian tham zok a thlen ma in Strickland a chuan Eddie chu tha ma yaril ruka mase Dr. Payne ngei danero ani haulo lelama hipi chung ko pakhat an lo langa pa ber Martin a du thu sam angin an pui sakhol zong nen area 51 tlo tumin an lo zin ve meka konglaka cholin eituran lowin siamal mal lai chuan Eddie atenen anin tong hlol mai pu Martin a chuan thata ka lo welcome in anu puile afate chu a hanin mel shiat tira pachong du le ne lom tak mai ni in area 51 lama alien mu tuma zin tum an ni thu alo soi bor mai ti chuan pheikhok bun turpo nei ta lo chu Eddie ne na Las Vegas thlenga an phur ve thei thu soin an vena chuan an chuan tir ve ta ni an zin konga chuan rimoi nen chungkwa in an zai ho diala Eddie po venom chuan zai ve tura lo tur sekin Martin te chungkwa anga nun simple chu nei ve thengat se chuan an hlim ve nge rin thu te aron soi ve su bok khothim nuwa mi panau pangte chuan tlang nel takhian Eddie ne na chuan alien sa hlau thu te chu a shil ve malmala Eddie chuan no pang chu thamwanin alien sa nom tak lo thu in a lo chang ani darkar enge moza tantlan nuwa Las Vegas an thlengta a mase security camera changin Eddie chu le en thak reng ani thau mai pu Martin a chuan Eddie chu puisatle ma zonga pek baka slipper thar bun tur pe a lom thu in shil ton molin anin chin san le tari ni Eddie chuan venom thuro nangin an paisa nei sa pe pun tum chuan casino lama lu an tum ve ngota ma se ain thuam dana wang chuan
luan lo phal o zong lo mai chuta Venom chuan guard chu a to thal le mia an sira zurui pakhat chu wa beng thal le thuain a thom no an hak sak nowa an lut thei ta shamani poisai ro an pe pun bel hlei thei ta chuang lova mase a chianu Mrs Cheng nen anin hmafu hlau mai edi chu ari matui tangwak to lo bok nen Mrs Cheng chuan a room lama intifai tura a shwai hota ka chuan Venom chu kau chuakin lampuya asom ta har hara anila alo phurna samai masele chutian lam zai zai lai chuan Xenophage aron zuang lut bur Venomero bibo ngalin Hunter chuan Codex amu thei tak lawa chuan akal bo le taria mase Strickland a chup steron thleng zuin edi le Venom chu an chen shan nuwa an man le ta thawani pu Martina le anupui fanau te chuan Area 51 an thlen lai vel che in Area 55 lama edi po Strickland chuan ata na sela changin alo pot chuak ve chi a Codex chu a chuan lam mai ba ka asipaite a tha saka wang khan alungoi lo ve shim shim bok nen Dr Pain rem ti lo chung chung edi chu akak ta thut mai mase Dr Sedi chuan ama khan Venom chu lo chua zalenin edi chu ka ani vele aron che chuak man hlau chu vele Xenophage aron lang ve ngal bok Patrick Symbiote chuan Venom chu tlan che tur ati in alo be boya ma se a thi pha der mai Venom chuan doctor nena Symbiote te chu release fat turin atia an zalen vele Symbiote te chuan scientist role te chu hosa mangin an ron che chuak theita a Dr Sedi po abang bik lo nasataka lo be letin Venom chu an ven hin kat angai bok lepchim kara Xenophage chuan Venom chu aron chuak zela thei top chua ma se an me bei chu achak em awangin Symbiote te chu amal malin an thi bel zel bokani Codex ben him tumatlan chia edi chuan pu Martin te chung kwa chu tawara han hufu hlavin a han chhole te te a no pangte na chuan do da shilawang khan ngaidam adila a best friend Venom nen ain mel shat tir ve bokani noilama Strickland chuan Xenophage chu silailian chi mangin aron kap dar thei hlau mai ma se Symbiote pakhatin anun na chan pha thungani Martin ate chungkwa tower chima changa an tlatur chu Venom le Symbiote tangten an chan chua nuwa Dr Pain chuan motora lutvat turin aron kawa lelama Xenophage dar vekto ron nong le chuan high pitch thong ring tak ron chua in Symbiote te chu an che thei ta reng reng lo Xenophage dang an ron la thlen bel zui edi le Venom chuan an chian te chu an tlan san ngot thei ta lo Strickland le a chup stenen changkopin an beile ta a hau tak rem rem ngei mai Strickland chuan anaute apui na lama a in hliam zui vele a Venom le Sadie Symbiote te chuan ron chan chuak man hlavin mun him lama anin sa seng pui ngal bok Sadie Symbiote ero Hunter chuan high pitch manga lo beile tin a thi pha vele ta ni nal chuan Aminians te chu aron tirbel zela Venom ti lo Symbiote dang te chu an thi fai vek to le ngal nasataka in hliam edi chu Venom chuan helicopter chunga abi ruk pui taringota edi hena a chuan thu shilin mase tun chum zet chu tal chhuat thei ain be sei to lo in hnem tonin anril ru an siam fela a top nan an ron pen chuak le ta Venom chu full form a ain transform vele Hunter zong zong chu a phor khom tangat ngata achak na zong zong som khomin acid tank om na lam chu apan puya Strickland hena chuan lo activate turin ati bokani Martin chungkwa le Dr Pain te anin thiar film nuwa Venom chuan edi chu a the chuak te te a engtika ma a the hil ngai lo tur thule ani po in the hil ngai lo turangenin aron mangtha a acid chuan na sataka aron sur nan vele edi chu kongkhar mangin aron khu chale sham bokani Strickland po in dam khot chwa ain be sei to big lo acidin asur nan mek Venom le Xenophage te bul loka chuan a remote a lai chu phorin a met puak ta dur mai Dr Sadie tlu sop tlan thei to lo chu Dr Pain chuan tlan san thei lovin a unau pa angai to chuak war wara a Symbiote container ken lai chu met ke in Flash Symbiote nen anin zom ngala
ahun taka achian nu chu avachan chuak man sha mani Venom in pek na wang liaw liawin xenophage te chu an that theita bompuak na satakara edi po kongkhar cha tak wang khan dam kho chuak hlovin aron harle meu chuan hospitala general chuan alodin chil renga ramdana athil ti wang chuan lom thu a shilba ka a criminal record zong zong po thai bo sakvek ani thu soya mase thilkheng zong zong te kha khoya ma asoi chuak thiang lo thungani atopa edi chu New York a kalin Venom mu chak em Statue of Liberty thireng chung chuan a best friend Venom nena an hun liam to te kha angai to zui vong vonga a thei hil to ngai don heklo post credit scene a chuan thinrim takin nal alo lang le a khovel champion atluk to thule engki mati chiat vek tur thu soin a in show sana sa hle